Eina chuan Loki chu chiang zawkin thil a lo la zawt fiah a. A duh ber zun pek takah chuan Sawma family-a phena thil inphum luh chu hriat theih ngei a tum a ni. Loki chuan sawi tanin Doran zu zawrh chhuah te chu umsual mai mai nih thu hrilh a, Sawma ni lova zun bia tih chhan a kha chu hlawhtling taka an umchhuah zu chu lo ni. A tui em avangin chu zu in chu in chuh luai luai ni ber a, siam tur chuan pawisa ngai vangin Valias khat lek pawh ni se neih belh duhna thinlung a pung zel a, chumi vang chuan thiante pawh phatsanin thi tur pawhin hnutchhiah mai thin, a ti a. Eina chuan zu vang mai mai ni tih hriat chuan mak a ti hle a, thil dang a awm lo mi tih pawn a awm loh thu hrilh zel bawk si. An zawh fel takah chuan Loki chuan Aisu tui maina tlansan vang mai mai a, intilung hnur lo tura hrilhin a status update turin a inzui phei a. Eina chuan Pathian dangdai tak a nih thu Rivera chu hrilh ve leh a. Rivera chuan maksak viau mahsela inbeihna tual zawlah fin nan chhuar tangkai viau thu hrilhin rintlak a nih thu chu hrilh bawk a. Lily chu room ruak tak pakhatah hmai tuamin a lo lang a, a intur nuam tak hi lo chhuang bawk. Chutih laiin Bell chuan Hestia bulah supporter chu ngaihtuah thu hrilhin adventurer tam takin amah chuan um zui nia hriat thu hrilh bawk a. Chhunzawmin a tawmhimna hmun tur an buatsaih sak thei leh thei loh chu zawt bawk a. Hestia hian lo ring ngam chiah lo deuh mawni. A chanchin Bell hian lo hrilh tawh bawk avangin fimkhur thil thu ah zawhna a zawt hmasa a. I chem khai thlo tak tak ang em? Midang te pawn khati ang deuh chiah khan tawng bawk. Thuruk a nei ni lo maw Bel? a ti a. Bel rei tak ngawih vang vang hnu chuan rawn tawng chhuakin a ngaihtuah avangin lawm thu hrilh a. A tukah chuan Bel leh Lily dungeon kal tur an lo lang leh a. Lily chuan floor sawm thleng kal a rawt ta mai. Bel chuan floor sarihna ah pawh tanpuina hial a mamawh tawh avangin a hup phurh thu hrilh nghal a. Mahse Lily chuan lo ring zo hle. A magic neih thar kha hmang mai turin lo ti a. Chu bakah floor 11 a thleng a lo kal tawh avangin amah chu ring tawp turin a ti bawk a ni. Floor sawmna hi chuan monster te hi hlauhawm tawh hle a. Minotaur te pawh an awm tawh ni a sawi a ni. Eina a lo lang a, Goddess Hestia biak a duh thu chu lo sawi nak nak a. Sawma family ho chanchin chiang zawka hriat takah chuan Bella supporter mawlh kha rilru a lan nghal avangin a rang lama Hestia hmuh chu duh nghal a ni. Chutih laiin Ace dungeon kal tur lo lang hlawl mai. Bell leh Lily pawn floor sawmna an lo la pan mek a. Lily chuan a ngenna a pawmsak avangin lawmthu lo hrilh a. A supporter a ni thei chu vannei in tih thu lo sawi mek bawk. Bell chuan chhangin, Tun emaw nakin pawh ni se, engtik nge emaw ka kal la ngai dawn tho lawm, a ti a. Lily chuan Bell chu chem hi pe a. Monster te an len zel avangin a chem aia sei zawk a mamawh tur thu hrilh a. Lily hian floor 11 na tak ngei a lo thlen tawh avangin Bell chuan a thusawi chu ring a, bawhsak chu pawi a tih loh thu hrilh ta a. Tichuan Bell a insiam fel hnu chuan an kal leh ta a. Ice chuan floor ngahna naupang chhan em kha Eina adventure enkawl lai ni tih hriat chuan mak a ti hle a. Eina chu a thil tih vanga lawm thu hrilhin a hming chu Bell Cranel a nih thu hrilh bawk a. Ice in a hriat chuan a khawng ut a. Bell in a hmuh pianga tlan chhiat san zel avangin amah chu hlau nia hriat thu hrilh chuan Eina chuan ni love i chungah lawm lutuk alawm a lo tih sak a. Chu thu hriat chuan Ice chu lawm hle. Chutih laiin adventure lo kal phei mek te chuan naupang lu var kha a awm loh hunah chuan kan tih tur chu kan hre mai ang chu tih vel an lo sawi a. Eina beng a verh hle. Ice chuan lo hrethiam ve lo a, thil dik lo awm mi a tih chuan Eina chuan thil pakhata tanpui theih tur leh tur lo a zawt nghal a. Floor sawmna an thleng ta. Bell a hawi kual chu chu hmun chu ṭih hle a, chu hmuna thil ṭo te chu Lily chuan lo hrilh fiah zel a. Chutih lai monster hmasa ber tur pawh a rawn lang ta hlawl mai. Rin ang ngeiin a monster hmachhawn ṭhin te aiin lo lian nasa mai. Lily chuan Bell chu zam miah lo turin a fuih a. Bell pawn Minotaur leh monster tam tak a hmachhawn la ngai dawn tih hriain awk vang mai mai a hnung tawlh chu a tum lo. Tichuan chem chu phawrhin A va pan ta nghal. Chutih laiin Eina pawn Hestia chu thawhna dawrah lo va tlawh a. Hestia chuan lawm lo tih hriat tak hian Guild thil buaipui turin nge rawn kal a, i nin deuh vangin i rawn leng khaw thawng a lo ti a. Eina chuan chu lam ni lo ve, Bella supporter zawk hi nia, a hlauhawm riauin ka hria. Chutih laiin Bel leh Orc pawh an lo la inbei mek. Bel chuan a nak a sah hnuah a khupah thil chho leh a, Orc ding thei tawh lo chu tlu ta tawp a. A awmah tak chuan vit leh ta sawk a, a khural ta. Mahse Lily chuan pakhat a lo kal leh a tih vak takah chuan Bell pawhin thla dul hman ni lo tiin hriain tun tum chu a fire bolt chu hmang ta. Mahse Orc chuan thihpui lo. Bell chu nuih deuh sei bawk. Mahse Bell chuan a hmang nawn leh ngat a, a kahna ngai chiah chuan a kap leh chat a, a ral leh ta. Ka hneh e tih pa luam taka hawi chu Lily chu lo awm tawh re re lo. Orc te chuan la tai maw tiin a mang ang hle a. Chutih laiin thil muh hi hmaah tak chu a rawn tla ta nawlh mai. Bell chuan hei chu Monster chacha nih hi engtinge heta awm theih a tih lai tak chuan Orc rual a rawn lang ta teuh mai. Orc a rual a bei tur em chuan rilru leh theihna chu la inpeih lo hle a, Lily tanpuina chu beisei tawh hle. Mahse hmuh tur awm si lo. Tiang dinhmuna din takah chuan Bell tan chuan a bawhtu nih chu thil tih chi nih loh hrim hrim avangin defence angin a kal ta zawk a. Mahse chu pawh chu engtia rei nge daih ang ni. Lily chu au leh vak tihah chuan Thalmu hian a chemte dahna ip chu rawn thil nalh a, pawh chho a ni zui nghal. Bell in a han en chho chu Lily lo nia, a hrilh a hai hle. Lily chuan ka chanchin kha hrilh vek tawh che tiraw? I tlan chhuah theih chuan i tlan chhuak dawn nia. Duhsakna ka hlan a che, tiin a kalsan ta. Bell chuan en zui vawng vawng tih loh chu enge tih thei a neih? The clock strikes midnight, Cinderella. Lily chuan a tha mah mah. Kha pa nen khan inbe lo tawp ula tha tur. Mahse heti hian a tha zawk. Ani pawh adventure tho nia. Adventure te hi ka nun ti hriam tu te an ni. He chemi Goddess Hephaestus i chher a nih takah chuan hawi hmunah pawh ka hralh thei ang. Chuan ka ba rulin he family hi thlamuang takin ka chhuahsan thei tawh ang, a ti a. A kal zel chu tuimaw hian a rawn pal thut a chawrh mai. Bane a remsiampui duh lo pa bawk kha a lo ni a. Zahngaihna lantir hlek lova sawi sak pah chuan a chet dan tur hriat lawk vek tawh thu hrilhin amah leh midang pali ten kawng awm apiang an lo chan reng tawh thu chu hrilh bawk a. A thil nei han en sak chuan magic sword nen lama lo nei chu tifuin ti hle. Chutih lai midang te pawn a rawn pawh ta vat a, Lily Familia pui te an lo ni. Adventurer pa chu a ti fuh vak dawn lo nih hmel. A thil ken lai te chu a vai a pe vek turin a rawn ti ta nghal a. A sawi zawh chuan fang hmel lu hi a theih phei ta mai. Phatsan a ni tih inhre nghalin chu thil a hmuh chu hlauthawng hle bawk. Killer en thi tur lu hian signal chak tak mai a pe chhuak a, chu chuan thiante a ko khawm ta thin ni. Pakhat mai ni lovin a dang pawn lo la ken belh. Adventurer pa thinrim chuan beih mai a han tum a, mahse an tam zawk avangin engkim kalsan a tlan chhe mai tur chuan lo ti a, tichuan tlan chhe ta reng. Mahse dam chhuak lo niin a lang. Lily chu ro dah thatna hmun hrilh vat tur a tiin a sawi loh chuan helai hmuna thih tur thuin an vo a. Lily chuan a nghawnga safe chahbi chu pein a awmna hmun nen lam chu a hrilh ta vek a. Mahse chumi hnuah pawh chuan nun tir chu lo la tum lo nasa. Supporter chuan min support thin tiraw? A tawpna mi han support leh ta che tiin chawcha tan killer en tamna lamah chuan theh phei a, an tlansan ta nghal a. Lily chuan a thih hun chu nghak ta tawp a, Bel ka phatsan avanga ka chan em ni? Ka mal em em thin a, mite hian min mamawh se ka ti thin. Tinge tiang hian siam ka nih le? Suang tawhna tak ram chang lo leh mahni insitna bo si lo hian ka thi dawn ta nih hi, a ti a. Mahse fire bolt tih thawm a lo rik chuan amah bawmtute chu khur al ta nghal a. Bell chu lo la thi lo. Chutih laiin Eina chuan Bell leh supporter pawhlutna chu tih tawp sak vat turin Hestia chu lo ngen a. Mahse Hestia chuan, Ni lo ve, a ti ta mai. Eina chuan mak a ti hle. Hestia chuan chhunzawmin, Bell chuan a rilru siam fel tawh alawm. Engtiang pawhin kha supporter kha hawisan a tum lo. Bell chuan, Goddess Hestia, i sawi dik tih ka hria. Mahse ni ka hmuh hian ka nun hlui ka hre chhuak thin. Chuvang chuan ven hum zel hi ka duh a ni. Bel chuan thian fai ta maw tihah chuan Lily lam chu hawi let vat a, a that leh that lo zawt nghal a. Lily chuan ngaihtuahna mumal a pu lo tih hriat tak hian engtin nge la rawn lan thei lo ti ringawt a. Bel chuan chhum a zing nasa sia ka hmu tha thei lo va, mahse adventurer pakhat hian rawn tanpui hlauh a. Chuan a bak chu ti hian ni mai an han ti a. Lily chuan nga tinge thi turin min hnutchhiah mai loh, tinge min la tanpui, ka bum che tih kha i hre lo der zawk nge? Ka fiamthu mai mai a ngai zawk, i chhaw deuh mi? Bel chuan duh tawk tawh rawh a lo ti a. Mahse Lily chuan duh tawk a tum lo. Chem kan hralh apiangin ka ruk sak che a, kan insem apiangin a chanve then lovin 16 ka chang thin. A chang phei chuan pasarih laiin ka chang tam thin, a la ti zel a. Chuan item kan lei pawn a man pangai let a tam ang ten ka bum thin che. Misual ka ni tih hi hre lo mi? Chutiang chu pawn mi la chhan duh tho maw? a ti a. Bell chuan umm a lo ti sam et a. Lily chuan engvangin nge? a ti leh vak a. Bell chuan hmeichhia i nih vangin a ni ang. Mawla! Hmeichhia piang i chhan dawn tihna a mi? Bell chuan dik tak chuan nangmah i nih vangin a ti leh a. Lily, harsatna i tawh chuan min hrilh zel tawng che, i tan awm reng ka tum ang, a ti a. Lily chuan Bell chu kuah ta tawp a. A hnuah chuan Bell chuan eina chu tih mang an avang leh a thil pek a tih bo avangin ngaihdam a lo dil a. Mahse eina chuan a him phawt chuan lawm a kim thuin lo chhang a, chhunzawmin chuan engtin zel a han ti a. Lily chu fountain ah khawhar takin amah chauh chuan lo thu a, mite chuan en pawh an en lo. Chutih laiin Lily tih thawm a hre ta tlat mai. A hawi phei chu Bell a lo ni a. Bell chuan ka rualin dungeon ah i lo kal ve duh ngem? Ni lo. Kei hi adventure re thei tak, i tanpui ta diltu mai ka ni e, a tih let ve hnu chuan pangai taka sawmna chu Lily chuan lawm tak maiin lo pawm sak a.